Chibai ve kule tun chum tutorial class a chuan in unit 5 na quadratic equations ti kha kan zir ho le do na ti chuan in a ma khanin chapter 3 a khanin unit 3 a khanin polynomial sungchang kan zir to khami nen khanin yelain kai noi vek maya I tuna kan huang hianin quadratic equation chuan general formula ne ya chu ax square plus bx plus c equal to 0 ti hian ta kita hianin thil poi modo pakhat oma chu helaya a kan ti value bi the hianin 0 to thei don ni chu chu na kina om si kan se ga entir na 5x square plus 6x plus c plus or c ti in number pang and the plus 1 ti tan ta se equal to 0 ta hei hi quadratic equation ni achan chu x square ma a coefficient number hemi 5 kan ti hi 0 ni lawa 5 ania chu wang chun hei quadratic equation ni amaro chu ti ngang do entirna 0x square plus 6x plus 1 equal to 0 di lon ta se solve na chun 0 x square chu 0 ta plus 6x plus 1 equal to 0 ti chu he chu quadratic equation ni value ni achan chu coefficient of x square here in x square bula number om hi 0 ni chuanin khami equation kha quadratic equation ni value wa tin chu tiang bokin tuna miang thuilo ni ta sala helai 6i a hian 0 lom ta sala om je chu hem solve na hian 5x square ani anga plus 0 la x puntir chu 0 lom ta plus 1 equal to 0 tin no tu chu 5x square plus 1 equal to 0 hi chu ni sala quadratic equation ani achan chu b hemi b a hian 0 avun ni tina ni maya amaro chu a a khan 0 ni si lo chun quadratic equation tho ni kha question number 1 a b ka khanin quadratic equation ni le ni lo kha kan prove do na chu lo en chin taila question number 1 na chun en chinila question kan mong hianin check whether the following are quadratic equations dinita annoya equation min pek te hi quadratic equation ni le ni lo kha zongro min timaya te chuan tunjuma hianin question number 1 bi gain sub number 1 atanga sub number 8 na thlenga oma pani la ki ka chok don sub number 1 le 3 nei ka chokanga aba khachu mani lo in practice mai turan le khimi pani kan cho them chunin thilar kha pakhat ma om don lawa question number 1 tang chung khimi te pani hi karun chok don ni ma sa so ga chunin x minus 2 whole square plus 1 equal to 2x minus 3 ti net muso chun x into x plus 1 plus 8 x plus 2 into x minus 2 ti hin ta chumi chu kan solve fanga quadratic equation ani le ni lo kan ta tu chu hemi hi follow ti kan don ni ax square plus bx plus c equal to 0 hetiang form kan da chu thei chuanin quadratic equation ani nga amaro chu ta b ka hian a hianin 0 to ve thiang no kan ti khain introduction part kan soi tawang khanin a hian 0 to lo na hemi form b la c chun 0 chu tu thei thawa a tu lo thei boka ha kan chok tha hetiang form a na 0 to c lo kan hu chu thei chunin quadratic equation ani nga kan hu chu thei lo chunin quadratic equation kha ani don lo ni sub number 1 chu en chin taila x minus 2 whole square plus 1 equal to 2x plus 3 tilon ta hi kan solve fang x minus 2 whole square chu a minus b whole square formula mang khan expand tur nia a minus b whole square formula chu kan thia a square plus b square minus 2ab ti kan thia hemi mang yang kan expand anga chu lo chok tur chu or this implies kan thia x square minus or plus b square I chun 2 square chu 4 nia that coming or 2 into 2 into 2 chu 4x along nia hi x minus 2 whole square I kan he kan zi ta plus 1 nia ti chuin 2x plus 3 ti khaun le ta avai hianin vela ma kan da phei fe kanga chuan equal to 0 kan da do na chu the equation form ka han tuma square om na kan khoima sabera x square kan da ta chun x om na kan en lenga chu 4x le 2x khalom ta 4x hi minus 4x lo ni ta 2x le lama kan son chun minus 2x lo ni nga ti chun plus 4 oma plus 1 om boka plus 4 le plus 1 le plus 3 ve lama kan son chun minus 3 equal to 0 ha lo ni nga an solve china x square chu ma chi om vain x square kha ni maya
4 le 2 chu x ve nia kan belanga minus sai no manga chu 6x kha lo nia nga plus ani nga 4 le 1 da khom chu 5 lo nia nga minus 3 equal to 0 ni ta te chu na to pa kan mu su ta chu x square minus 6x plus 2 equal to 0 ti kha equation kan mu su kha ta hei hi quadratic equation an niam ti kan don chun x square ma number o ma hi kan an chin ta chu 1 om ta engmai 0 chun 1 om ti polynomial kan zulai pa ngan sei to chu wang chun he equation here in a x square minus bx plus c equal to 0 ti kha a follow wangin hei hi quadratic equation ni ti nan ta ne tle man se vel tai la heta tanga chiang taka lang ta chu a chu na tuk chu x square ma mi che ina ne u na tuka b chu na tuk chu x ma mi che ni chu minus 6 kha tuka c chu na tuk chu plus 2 kha tu ta ti chun a hi 0 tuk lo find quadratic equation ni ya ama ro chu kan sei tong khan b m c m hi chu 0 polo tuk ma sela hela hi 0 tuk lo chu in kha quadratic equation tho tho chu ne ta ne ti chun sub number 3 na chu quadratic kan ni lo ha kan en lenga ama meng thoan chok le mai do na x le x plus 1 puntir chu x le x kan puntir chu in x square lo chu ka nga plus x le 1 puntir chu x lo ni nga plus 8 lo in ta o ding lam hi pa multiply khe ngai lo chan chu x plus 2 x minus 2 a plus b a minus b form kha ma a plus b a minus b chu kan thia a square minus b square kan te chu 2 square kan ta ni a vai hin vela ma kan da le vek chinam x square ni nga square so ngam da tlang x square le lam kan chan chun minus x square lo ni nga plus x om sa chu he hin ta x su ma chu na oma chu plus 8 lo om le a 2 square to 4 ni tiam chi le lam kan chan chun plus 4 equal to 0 kan lo chu ta ti chu len kan en ta a x square kan cancel ta a 0 x square su ta ni ti zo hin je kan 0 su ka 0 su chu 0 x square te hai nang ranga plus x plus 8 le 4 to 12 lo ni equal to 0 su ta a to par su ta su x plus 2 12 equal to 0 ti han ta this one a general equation for quadratic equation na so in a x square plus bx plus c equal to 0 ti han ni sia b a so in hi x bulami hi ni 1 nia 1 kan ne ya c a po hi in 12 kan ne ya ama ro chu a a hi in 0 kan ne va in a equal to 0 han ta va in hi quadratic equation kha an ta lo ta ne khatin chi chi equation number 1 to sub number 1 to sub number 8 na ho hi kan solve fanga engkim kha equation left hand side kan dang equal to 0 kan tia to pa hemi equation hi a follow lo kan en lenga chuta hemi equation anga run chuak the piang kha quadratic equation ni anga run chuak lo piang kha quadratic equation kha ni lo mai question number 2 na en le taila simple khop mai hi so that x equal to minus 3 is a solution of x square plus 6x plus 9 equal to 0 tinanta omje chu quadratic equation mi rum pe chu x square plus 6x plus 9 equal to 0 ti hi x square plus 6x plus 9 ti hi ti 0 thei tu chu x equal to minus 3 kan da hianin 0 achang thei ni ti kha proof form in ta ti chun chu equation chu equal to 0 ti kha kan proof tu ta ka chu in ta solution tian ti ha ta mai tai la when x equal to minus 3 tingo x equal to minus 3 achun hi hen nge thuk dong kan chinang x square plus 6x plus 9 chu na thuk tak tu su x square ai kan je tu su minus 3 square ti nan ta plus to plus ania 6i apo 6 ania helai xi hen minus 3 nia plus 9 hei hen 0 thuk chunin kan proof tu ha kan proof ti na ni minus 3 square chu minus 3 into minus 3 ti na ni 3 da 3 puntir chu nai ni minus de minus su plus 9 tho su ga square ga sun chu wan chu plus 9 su ga ni helai ti su ro thi na square da ni chuan minus po engang ni ma sela answer chu plus tho thu ni san chu minus de minus kan puntir chu plus su thin ni helai a ve thung chu par mun thum chu 18 na ni ti chu kan thia ama ro su plus de minus 9 puntir fa in minus 18 na ni ve thung nga ala bang chu plus 9 and ta 9 le 9 do khom chu 18 and 18 minus 8 chu kan thachi nga
0 khani maya te chuan x square plus 6x plus 9 chu 0 ni tir tu chu x equal to minus 3 hi ni ta kha equation na proof form ti kha kan proof che ta ni and then find the value of k for which x equal to 2 by 3 is the root of the quadratic equation 7x square plus kx minus 3 equal to 0 ti kha ni ta our question zia chuan quadratic equation in pair chu 7x square plus kx minus 3 equal to 0 ti hi quadratic equation min pe ka chu ni chu ta chuan in x equal to 2 by 3 hi a solution a root of equation khan ni sela k value hi enge ning ti kha ni ta a harmi alwa ama mi thau kha ni x hi 2 by 3 hi hemi polynomial sa ti 0 ti tu kha ni le mai ta 2 by 3 x I kan da chu ta tang chun k value ko zon mai tur ni 2 by 3 kan da chun ti hian alom don ta 7 ani nga x square I hian 2 by 3 square ti han mai ta chuan k kan ti le nga x amao ma hian 2 by 3 kan ti le nga minus 3 equal to 0 ni heta tang hian k value ko zon mai tur ni te chuan in 7 into ni nga 2 square chu 4 ani ya 3 square chu 9 7 into 4 by 9 lo chu nga plus 2 la k pun tir chu 2k lo ni nga by 3 oh ai nang nga 2 by 3 k ti ni khan minus 3 equal to 0 ti lo ta this one 7 la 4 pun tir chu 28 lo ni 28 by 9 plus 2 by 3 k minus 3 equal to 0 heta tang hianin k value ko zon tur ni ya this one an hnuai LCM te han la kha khatia solve fa thil ti the chun thoma sela tun chuma hianin tlem kan shortcut le de ule kanga chu ti hian kan chok don ni kan hria 9 le 3 LCM chu 3 le 9 LCM chu 9 ani ti kan hria chu min 9 bang chuanin hemi equation ni kan multiply to pang chu hnuai mi eliminate kan tum wang he ni ama sabar ni multiply tai la 9 le 28 by 9 kan multiply chun hi line 9 le 9 khai kan se langa 28 kha su do ni plus ani nga this one 9 le 2 by 3 kan multiply chun 3 in 9 kha kan se langa hi mun thum ani nga time 3 chumi pathum le pati kan multiply chun 6 lo su nga 6k ha su le do ni this one 9 times 3 su minus 27 equal to 0 ti asu hi patang hin k value kan song do ni this one k value song tur chuan or 26k kan tia k kan da se 28 le 27 kan so chuan plus 1 lo chu nga equal to 0 ti ha lo ni ta this one k value chuan thup tur chu minus 1 lo ni nga k chu minus 1 by 60 kha for x equal to 2 by 3 quadratic equation a khalin x chuan in 2 by 3 tu chuan k value chuan thup tur chu k equal to minus 1 by 6 kha answer tur ni or question number 4 na kanin lang find the values of a and b for which x equal to 2 by 3 and x equal to minus 3 are the roots of the quadratic equation ax square plus bx minus 6 equal to 0 ti khani ta te chu the question zia chun quadratic equation kha a la hiat lo le b la hiat lo mangi mirun pe chu ax square plus bx minus 6 equal to 0 ti khan mun peta chu ta chun a le b value hi zong la arun tia and tinga kan zon dan tur kan ti chun root of equation helai x luk thei tu kha patni om ta ni chu x equal to 2 by 3 le x equal to minus 3 ha ni ta ti chuan thil pakhat kan thia reng tur chu root of equation reng reng hi polynomials quadratic equations degree 2 na ya chunin atlang pin patni chok chin ni om je chu 2 by 3 ti le minus 3 hianin mang kop ni lawin 2 by 3 hi he equation 0 chan tir thei tu pakhat kha ni phota minus 3 po hian in he equation hi 0 chan tir thei ti nan ta ni this one chumi ta pani mang chuan a le b value hi kan zong don ta solution a chuan in hian ni maya 4 x equal to 2 by 3 lo ti tai la x equal to 2 by 3 a chuan hemi quadratic equation chun a run don ta a ni nga x square ti a chun 2 by 3 square ni nga plus b ran tho nga xi a chunin 2 by 3 tho phala ni nga minus 6 equal to 0 ti han ta ni
Thế cho nên 2 square chu kan hria 4 ania 3 square chu 9 ania je chu 4 by 9 a ti ha ban shuk ta phata plus ania nga chu la 3 chu 2 by 3 b ti ha long ni le nga te chuan minus 6 equal to 0 ha ni ta te chuan linear equation in two variables ang hakan nei tatlat mai ni ta hian chu exercise 4.1 atanga 4.4 in kara kan zir to ho variables pati a le b run oma linear equation hakan musuk ta ni square tel me lo ha khatiang tur khanin equation ni kan siam ram le ta nga aknuai 9 le 3 oma question ma sa kan chong che chi khan 9 le 3 LCM chu 9 ni wang ni hi 9 kan multiply nga aknuai 9 le 3 kha kan pibo kan eliminate le don ta ni chi tiang chi chu no kan direct dok lek to ma ta chu no chuk tur chu 4a kha lo chu ma chan chu 9 le 9 in kan sela chun 3 le 9 chu time 3 nia 6b lo chu nga minus 6 le 9 kan pun tir chu nin 54 nia equal to 0 on ti nga hi equation 1 an chang don ta ni te chu nin equation 2 tur tan chu nin x equal to minus 3 dia kan hang ve to don thunga x equal to minus 3 ni chu nin ax square kan ti ai khan a minus 3 square plus bx kan ti ai khan b into minus 3 minus 6 equal to 0 halon le mai ta an soi to 3 square chu 9 ania minus 3 square po 9 tho ni wang chu wal chu ta hen 9a chu nga minus 3b lo chu nga minus 6 equal to 0 dia kha equation 2 an nei le ta ne the so in linear equation in two variables dia kha equation pati kan nei ta chu chu uan na le chu na hi ni ta hemi ta pani exercise 3 te 4 te kan zir tong khanin elimination by substitution method ti te graph method ti chi sang sang method sang sang kan zir to kha kan du du mang ta hi kan song don ta tun chu ma chu elimination method kan mang ta mai tai la equation 1 kan na chu chu 4a plus 6b minus 54 equal to 0 ti lo ni ta equation 2 asuan 9a minus 3b minus 6 equal to 0 ti ha lo ni ta ti chuan hemi te pan hi kan solve dan tur chuanin ama saber pa kha en ngai chung lo b coefficient chang hin channel b coefficient chu ta in 6 ania akmui zo n 3 nia hemi 6 le 3 ti nan tel kan tu manga 6 le 3 LCM asu kan 3 6 an ta ni chu wan chuan 6 ve ni tel kan tu ma 6 tan chu 6 amun khata ni maya chu wan chu chung chu 1 ba ka multiply ngai chung lo ke chuanin pathum hi paruk ni tur chuanin pahnia kan punti ranga ya chu wan chuan anoi hi panhin kan punti rang elimination method ka fe kha chel seinon leang equation pahni kha ngai kan ji ka equation 1 le equation 2 na kha angai chi chi kan ji ta ni te chuan a bula number a coefficient kan ti 4 mo 9 mo b bula number coefficient 6 mo minus 3 hemi te pahni hi kan in equal ti ranga kan in thuk ti ranga chumi in thuk ti bang chuan kan solve the don ta ni ama sa pahni chu tlema number kha LCM len tham do le ka wangin a pahni na zo kan hang ta 6 le 3 LCM chu 6 alone ta chu 6 ni tur chu equation chuan thil da punti rangai to lo pakhata kan punti khana ma kha 6 ani hala a pahni na zo khatlai 3 hi 6 thon ni tel kan tu wangin pahni kan multiply ve thung ani chu chu lo sok tur su hi ni ta chung chung ai che che ni nga 4a plus 6b minus 54 equal to 0 ki halon ta akmoi zo ve thung chu pahni kan punti chu pahni le pakwa chu 18a minus 6b minus 12 equal to 0 here kha arun shok ta ne decline equation gam hu chu thar pa here kha equation 3 le equation 4 ang vu ta mai tai la this one 6b le 6b in cancel thei tur chuna side hi ai opposite sa vai kan bel to panga equation 3 plus equation 4 kan thi ha equation 3 le 4 kan bel chuna nge chu kan den sinang 18 le 4 kan bel chuanin 22 a card chu kanga 6b le minus b kan so chuna in cancel ang 0 chu kanga minus 54 le minus 12 chu kan so chuanin minus 64 ha chu don ta ne te chuan ka ji chu minus 66 card chu kanga
equal to 0 le 0 kan chu 0 han mai ta heta kan hian a value kan so ang 22 a ni nga 66 le lam son chuan plus 66 alo ni nga a chuan thuk tur chu 66 divided by 22 ni nga chu kan tan sel chuan somni pani chuan hi amun thu mania a equal to 3 ni ha kan chu ta phot ni this one equation 1 le 2 ma 3 le 4 kan du na bara khan a equal to 3 hi kan mang lenga kan khia equation 1 a chuan from equation 1 a khan kan nei ta kha 4a plus 6b minus 54 equal to 0 hi kha equation 1 a kan nei kha ta heta hian a value hi chi kan da lu tanga chi kan da lu chuan 4 ni nga a I chuan 3 lo to nga plus 6b ni nga minus 54 equal to 0 lo ta is 4 le 3 multiply to 12 and a plus 6b minus 54 equal to 0 tin ta heta yang cho sun zamang 12 le 54 chuan solve chu minus 54 le 12 kan solve chuan junior minus 42 har su lo na omje chu plus 6b minus 42 equal to 0 ti kha helai tang su khel hi minus 42 kan ta ti chuan 6b chuan tuk tur chu o plus hi 0 chu nang ranga lelam kan chu 42 lo ni nga b chuan tuk tur chu 42 divided by 6 lo ni nga ti chuan 6 chuan 42 chu amun 7 khan ta ni ti chuan a to pakan hu chu tak chu a equal to 3 ti le b equal to 7 ti kha kan answer